ole voin hi ram tu thla ni som ni pathum ni nga ni ani a Russia le Ukraine indo ni zathum somruk panga na ni indo kum khatna cham hi naktuk mai ani to a hi hemiden chen hian Russia hian missile ron tir don ni in Ukraine hian an nga ya Ukraine lam chu an buai anin buat seina sa hle school te po online a kal turin thu chua an siam hialani ole khovel thu thar theyang angin kan puang ve thina min lo ngai hlut sak thina kan lom hle ani mizo mi puiten khovel thil thleng chanchin dik zok le zau zoka kan hriat zungzung theinan khothlang lam media chau ni lovin media dang tenen lakopin thulai la taka puan ani thina thutluk na chungai thlatu le en tu te kuta kan da thung chu tiang chuan kan kal chho zelanga min lo en sak zel turin kan nge na cheu Putin a thil ti sual lian tak chu kan hriat angin Putin chuan ram mi pui ma ate Parliament House pani member kal khom le mi poimo kal khom ma thu asoya US nena in rem na an nei nuclear in rem na nung ber ni ta New START agreement a chua san thu apuang ani kha Joe Biden chuan Putin hian US nena nuclear ral thuam chungchanga in rem na la om chun nuclear in rem na nung ber chu ati topa hi athil ti sual lian tak ani ti ina soi US nena New START nuclear arm reduction treaty a Russia in nu do na hian nuclear war atlen thena chance ati sang don chuang lo ni in Russia Deputy Foreign Minister Sergei Ryabkov chuan a soi thunga Russia Parliament chuan Vladimir Putin an nuclear thuthlung ti to patum chu ni min khan an pomsak heti lai hian Biden administration chuan Ukraine Russia indo na a Russia thlop turin China chuan ral thuam a supply don le don lo angai tu mek ni an hriat thu intelligence kal tlanga an hriat thu soin an ngai tu mek thu intelligence ten an soi ni in Wall Street Journal chuan apuang UN Secretary General Antonio Guterres chuan ni o tur General Assembly meeting a Russia in Ukraine a bei chu UN dan paljut na ni in a soi sela indo cham kum khatna zirtop ni hi Ukraine mi puite tan le international community tan chuan thil poimo takani ti in New York a soi Ukraine chimlama Kherson bial chu Russia chuan nimin khan missile manginan kapa civil mi pani an thi ni in regional official te chuan an soi Regional Military Administration how to Alexander Prokudin chuan Kherson khopuya changa KM somli vela hla Novatian hin ka khwa be pui thlak na meicha kum samriat pakhat mi le mi pa kum samruk pariat mi an thi dia soya nimin jing khan Russian missile in mar chaklam khopui Kharkiv akap boka civil mi pani an hliam bok ni in Kharkiv bial governor Olesini Hubov chuan a soi Biden chuan NATO Secretary General Jens Stoltenberg le NATO Alliance khochak lambial Hebial nei ram Bucharest 9 anti B9 hruai tu tenen in biak na an nei ma in thu soya athu soina US chuan literally every inch of NATO land NATO ram inches khat chau po ahum him don ti atiam non Bucharest 9 B9 member zong te chuan Ukraine rama Russia indo na chu andem vekti Polish presidential advisor chuan a soya President Biden le B9 hruai tu te chuan Ukraine thlop na nget tak chu an ting het non le a Ukraine mi puite ne na hun rei tak ding tura in pek na thu mun an nei chu an nem nget le ani ti in White House chuan apuang China le Russia in rampani in kara in zom na nget tak an nei thu an nem nget le meka heti lai hian China top diplomat Wang Yi chuan Moscow Vladimir Putin a mu Wang hian Putin hne na Ukraine a buaina mek chu political settlement siam na konga Beijing hian constructive role a play don ti asoi ni in Russian state-owned TASS news agency chuan apuang hemi ma hian Wang hian Russian Foreign Minister Sergei Lavrov a hmu boka heta hian tangrual ram pahnih te in lei china ti nge konga in rem na thar siam a bei sei thu a soya China President Xi Jinping hian thlale lama Russia atlo dona Putin anen thil poimo takan soi dun don Vladimir Putin chuan Ukraine rama indona kum khatlin den chenin Moscow a rally na yin heta athu soina hian min thla tu te kan param hum him tura
Poisin taka beitu sipai te chu ka fakhle ani ati Moscow a Luzhitsky Stadium a Defenders of the Fatherland Day puala concert nei na mi sang tam tak an pung kho mani European ram te chuan Russia rek na thar siam an rota Moscow in Ukraine bayad ranga kum khat linden chena man turin an rel Mase ni min khan an in rem thailo ni in Brazil sa diplomatic source pali chuan Reuters an hril EU member ram te chuan Brazil sa in biak na nei chhun zom an tum ni in thudon na chuan soibok Britain chuan Ukraine ral thuam an thon chua no kha nan artillery shell siam chua an tipung tran ta a production line te chu an warm up trana Kifin Russia sipai te an kir theina tur ral thuam tam tak UK chuan a petoa an stock po a phai to hle chumi no khat tur chuan ral thuam chak zo ka siam anga ya production line kan thuam chakta ani ti in defense minister Ben Wallace chuan a soi Reuters inakom na Wallace chuan Britain chu Ukraine tran puina awangin a ral thuam stock lan yamma se ral thuam a pek chhun zom zelangai ati NATO hian Russia in a thunun Belarus malam hun natan thil thleng thei tur chu NATO in arwa manangaya US a think tank Institute for the Study of War ISW chuan Belarus chu vil rengangaya a chet dan thli thlai rengangai ni in avo khan na anti chuak Putin hian Belarus chunga Russia thunei na siam thatna konga hlokna na sataka munge yanga Ukraine le NATO chaklam fleng ti chezual turin fuklenga launch petata na mangdona chuwangin fuklenga Belarus Russia hian a mangmek enzu yangai ni in an soi Ukraine chuan tunkar chung hian Turkey le UN chu Black Sea grain deal roll over tura in biak na tran turin angen dona kum khatal pot sei le turin ngen na siam Hei hian Mykolaiv longchol mun te po huam tel don ni in Ukraine senior official chuan a soi Washington chuan Kyiv tan ral thuam mun hlazok ka phak a thon don ta Bloomberg US chuan Ukraine hena air launch bom siam na tur precision upgrade kita pedona hei hi kem somriat kap thei tur le GPS guidance theina na yani don ni in Bloomberg chuan a puang Hemi chungchang khrechiang tu mingta ran lo panhi soidanin Kyiv hian Joint Direct Attack Munition Extended Range JDAM ER kita dong don ti news agency chuan ninga ni khana soya December ni somni pakhataral thuam package dollar tluk le ding on khat point pariat panga zetan puan zinga Pentagon ina an soi precision aerial munition te hi an ni ti in kan thulak na Bloomberg outlet chuan a soi JDAM hi free fall bompa ngai anga upgrade ani a hei hian gliding GPS enhanced precision weapon a chantira GPS manga thunun le khalkoi thaya a chantir ER version extended range version hi atira chuan Australia Defence Science and Technology Organisation DSTO ho siamani a Royal Air Force tan Boeing Australia ne nan siam dunani Wingkit hi paun zanga a KZ zong chuan KZ zani somni pasari ral thuamatan siam thai ani bom ti changklun to ta hi US siam fighter jet F-18 A le B Super Hornet atanga ka chhuwa tura duana ni a mase Washington le atran rol puiram te chuan tun thlengin Ukraine hena hetiang thlona hi an la pelovani January thatop khan Boeing hian JDAM contract omsa nuaya US Air Force atangin dollar maktaduai somli point panga order an donga zumi somthuma ti felani ma chuan Boeing hian an kolani ti in Bloomberg chuan a soi outlet chuan US le Ukraine chuan Soviet hun lai thlona Ukraine in an kol fighter jet-10 JDAM extended range version an program theina tur le an ka chhuwa theina tur method an buai pui mek ti an soi kan hriat photo angin Kyiv hian Russia laka indona atan hian khothlang lam thlop tu te hnen atangin missile kap thui thei jok le ral thuam changkang jok pe turin a lo ngen photo a Europa hian zinin Zelensky ngei po a fe chuak ani kha Pentagon in tun thla chunga Ukraine tana security package dollar tluk le ding on ni point pakhat pasari apuan zinga hian Boeing in ground launch small diameter bomb GLS DB an siam kha atela hei hi KM za somnga thlengka phak ania hei hi Ukraine in andon huna chuan
Russia ram line te chuan harsat na na sa takan tok dona Russian tlar masi paile an ammunition depot te logistic route te chuan harsat na na sa takan tok dona supply chain zong a buai don a khoi buai phadon ni in an soi Moscow chuan Ukraine ramaral thuam thon lu hian buaina ti rei mai don thi sen a luang na sa mai don ni in lo soi photo boka ral thuam thon lu hi US in Russia la ka proxy war an kalpuina ti chiang tu ani ti in Russia chuan a soya Kiev hian mun hlazok ka phak ral thuam system adong ani chuan Moscow hian ramri atangin chu thil lo om chu nazoka anor le tangai don ani ti in President Vladimir Putin chuan a soi Ukraine la ka Russia indona update China le Russia in lei chin na athuk tel diplomacy Kiev atlo zo Biden chuan Poland atlo a Poland khopui Warsaw a thuwa soina Biden chuan United States chu NATO every inch aven him tur thuwa soya US chuan NATO ram inchi khat chaupo aveng him don ani ti in Russia ram ria NATO ram Poland chu athlamuan heti lai hian Putin chuan China hruai tu Xi Jinping an Russia atlo don ti soin in lei chin na chuan bung thar kai dona step thar an ra tur thuwa soi Washington chuan Beijing hian Ukraine a Moscow in dona atan hian material support a pe thei don ni in anga ya Khovel ram lian superpower nei US le Khovel ram hausarwal te thil ti thei rual ten Ukraine an puiron lai le Russia an hrek ron lai te Russia ta na ral thuam thon lo tura sarkar dang US chuan a room khuma wangin tu sarkar ma in alanga pawin Russia an tran ngam lo ani ber mai ni US ho tu Iran tak ngial po Russia ta na drone thona pu ania mase Iran hi tei pong in an tang thung US in vai vung chuan Russia tran rutu te po an kim ki ani bera US ro pui zia le aban sei zia an hrechiang mase ke kani intive tok China chu angoi reng big don talawa Putin anen nget zo ka in kwa turin Moscow pan thuai don ajin ma hian a foreign minister Wang Yi chuan zia jin na tur kong sial lokin tuna Moscow a cham me kani Russia chuan US ne na nuclear in rem na an nei lai le tanga nuclear ka chua tui hnuai tanga ka chua te khomol le in do thlona mangaral thuam nuclear warhead sangkhat zanga vel aya tam manglo tura in rem na an siam atanga a in hnu do ta ka wangin helam ngei ven tu te ngaya thalawa nuclear in do na a hnai sot ni in vokha na an ti chuak chuaya mase in rem na an chua san hnuwa Russia lam chuan nuclear missile chungchanga in rem na siam te chu ala vong tlat dona a deployment a in thlak danglam na omani chuan United States ne na a hriat tir zel tho don ti senior defense official chuan Washington ne na ral thuam control treaty hnung berla Russia na ti top nuwa soya an hriat tir zel tak tak angem ti chu ngai tu tham takani mase thole nia defender of the fatherland public holiday puala athu soina Putin chuan Russia chuan nuclear force ti pun chu angai venzual zel don ti soin zircon missile tuipuya tanga ka chua chi hypersonic missile chu Russian army te hnena tamjok thon chua tana ni tur thuwa puang ngaya thalo hle Russia chuan Beijing in Global Security Initiative China hruai tu Xi Jinping a flagship security proposal chungchang paper ti chua thar chu anjir chiang mek ti an soya hei hi zir chena chagom khop mai na kina kan la bel chiang don nia Moldova chu full spectrum of threats atana in peito ni in foreign minister Nicu Popescu chuan a soya tun haya media tam takin Russia chuan Moldova a beile don ti thu thang an puang hloma keni lam hian kan ti chuak ve chi alova khothlang lam propaganda ang ma zoka Russia hian ram dang beile turin ke apenarin omlova achan chu achakna tam tak Ukraine a seng ral to conventional ral thuam mang da ve tran to ti hriatani ni zathum somruk panga zet hanin dauta ka chuan conventional ral thuam te hi an phai ve hok don ti chu chiang reng mai chu wangin Moldova hi a bearin omlo ni in expert tren khat ten an soi chu tiang be na chu Russia hne na tengin tok ta ila kanin pe to ani ti in Moldova foreign minister Nicu Popescu chuan a soi Russia hrek bel chana tur chungchang soi ho G20 soi ho India chuan a du lo ni in sarkar thu chua chuan a soi
hemi hian G20 blocker finance chief te meeting buat sei ni a he meeting hian US le atran rol puiram te chuan malak bel zelan tum thung kan hriat angin G20 India president kumani a March ni khat atangani thumin kara Mizoram chuan G20 meeting kan thleng ve don ani kha in buat seina turu hle a han soi tamai mai la aizola changaleng pui ron tlan thla ni chuan phunchong RV siamui le kongdung tluana in buat seina i muthayang kong sir hnim le bolhlo then fai te hal fai te kong khwar no mam le siamui rail station turbula kong siam that te chutiang ringota po malak na tam taka om leng pui chevela khwa te po February ni somni atanga March nili in kara lo huan hal lo tura thu pe kan ni a thaveu mai kan ran moi lo na tur hi kan thei chin china kan thup ve te po a thaveu renga ni kan han soi tum berzo ka chu G20 president ni na Indonesia nena trangin India chuan ni kum December atang khana la chhonga chu wangin India president hun chung hian India ramset sang meeting za chuang nei ani dona G20 meeting host India chuan G20 Russia hrek beldan tur soi hawa du lo bur soi chun jom cha kom vioma se hei chu du tok le ri photang nakum sang ni somni pali khi Olympic nei kum alo ni ta a Russia le Belarus infiam mi te tel lo turin malaka niya mase Olympic committee lam chuan Olympic hi in clear ranalan tirna hmuna ni lo ti in International Olympic Committee chuan Russia le Belarus infiam mi te chu Paris sang ni somni pali Summer Olympic an tel thei tur thua soi in beina Ukraine chimlama Kherson bial Ukraine sipai te thunun na mun chu Russia nan beya hei wang hian civil panian thia missile manga bei pui thlak na hian civil pani dang an hliam bok ni in regional official te chuan an soi Ukraine marlam kho pui lian ber Kharkiv industrial facility te chuni min khan Russia chuan missile mangin an kap boka civil mi pani an hliam ni in tual chung official te chuan an soi bok Russian mercenary chief Yevgeny Prigozhin chuan sipai ho tu sang berber te ne na van tlang hriata anin nial na soi chhuwa chuan ngonga nei zui tia soya a fighter tam tak ten silai mu an tlak cham nuwa tha an ni thuwa soi chuaka thalak mu hriom tak taka pholang bok khoch hak lambial donek sa chuan in beina lian tak ala om ve mek zela Russia sipai ten mason natle amazong an nei ni in an soya Bakhmut bula hian khopui le khopui te nau town som pariat chu in beina mun in ka na mun ani mek ni in Ukrainian Armed Forces General Staff chuan an soi ni china kan puan zok China le Russia in zom na thu thar ka han puan chun zomila China Foreign Minister Wang Yi chuan Moscow tlo in Putina muwa China le Russia in lei chin na thuk zoka kalpui ani thuwa soi Russia le China in kar thatak chu Kremlin a aron lang chuak mek ani President Vladimir Putin chuan China top diplomat Wang Yi chu in biak na nei puya ram pani te tho ho na nget le poimo tak chu a fak le Wang le Putin te hi ni min ninga ni February ni somni pani khan anin koma news reporter te chuan Chinese Communist Party foreign policy official lian ber Wang le Russia foreign minister Lavrov te po anin kom na hian an rilru a hadam mel le an hlim mel le ni in an soi Wang Yi ne nanin kom na khovel in lei chin na le kalphung ram rang te in kara buaina zual zel ti soin Putin chuan hetiang din hmuna hian People's Republic of China le Russian Federation te in kara khovel huwa pa tho ho na chu international din hun ti nge na na poimo hle ani ate rampani inzom na chu ra bi step thar kaina ani don ni in a soya China President Xi Jinping chu summit nei turin Moscow aron jin thoi don ti Putin chuan a soya Xi Jinping China President ani atang khan Putin nen hian voi tam tak an lo in muto ani Moscow in special military operation tia an soi invasion hi Xi le Putin te China anin mu nu lo ka thleng ni ma se indona chungchanga hian Beijing chuan Moscow hi adem lo hle tun nai khan US le nei to chuan China nen Russia indona ral thua memo tranpuina dang emo ape mai thei tian soya ma se China chuan hetiang ruam man na an nei lo thua soi thung Wang chuan Moscow le Beijing te hian multipolarity and democratization of international relations an thlop thua sei war hle a
hei hi khovel huapa US in thu nei na alek ko nia an ngai dodal na tura thil tum in angan nei chungchang ani hriat thiamol samzong in US ma hruaina le pel tura Russia le China thodun na New World Order ma hruai tu nei le khovel kalphung thlak dang lamani ma se Chinese le Russia in lei chin na hi third countries te nek chep le dodal na lama hoi lova chu tiang po chu lo ni se tu ma nan ti che thei lawang ti in wang chuan a soya third country ati te hi in ram na tel ve lo ram dang a soina ni hemi ma hian limin khan wang hian Russia foreign minister nen in biak na an lo nei to buka Lavrov chuan kan in zom na hi chak takin a thang chho zela khovel huapin buaina sang tak omma se kan du zong hum him tura thu soi chet lak kan in peizia kan lan tirani ati wang hian chu tiang bok chuan a chang le ta Beijing hian Russia ne na inzom na thuk zok angai poimo thu soin Russia foreign minister chuan Ukraine ta na inrem na China in ro man na asiam nia soi chungchanga chu tiang kan soilo ati China chuan Russia Ukraine indona ngai dan nget tak a soi chuak le a indona akai kuang ber chu US le nei to an ni amo phur tu an ni an kuang lawan nor na satlu tu wanga ni ti in China foreign ministry top official chuan China ngai dana soi silai mutlak chamna mercenaries tha an ni Wagner haule Russia si pailal te inkara neu om kha han puang vele ila thulak na Al Jazeera Russian mercenaries farm nei tu Wagner group how to pa Prigozhin chuan Russia si pai how to thren khata bei chun zom zel ni in an soya Ukraine si pai te ne na anin be na ral thuaman nei lo hnuwa a si pai te an thinwal ni in a soi a fighter tam tak thalak mu hriam tak tak ati chuak bok Yevgeny Prigozhin Ukraine a Moscow ta na indo mek Wagner private military company din tu chuan nimin khan si pai how to sang berber te ne na vantlang hriata an boruak thatlo thu a puan chuan ngong thara nei ni in a soya level thara a hruai ni in a soi ruang thalak raplak tak tak sang takatian khom da khom thalaka posa YouTube a phei chuan tar lana rem lem lo an thi na hi Russian si pai how tu te wanga ni ti in mo phur tu apu Russia si pai blogger lar tak pakhat interview a Prigozhin chuan he mun hi thi to te ruang da khom na mun pakhat ani ati heng te hi ni jan khan artillery mu lai pui mu an tlak cham wangin an thi ani nu pui fa te chuan an taksa an mu anga an ruang an mu anga an thi na hi tu thiam lo nge ti in an soyang thil ti sual tu chu silai mu du khop min pelo tu te an ni ati Wagner how tu chuan Russia Defense Ministry chuan a fighter te chural thuam du khop pe du lo le chumi awanga a sipai te an thinwal ni in a pu non le a hei hi mercenary group ti chiat tumna ram phat san na ani ti in a soi Defense Ministry chuan ninga ni tlai khan thu chua siamin hetiang thu boi hi thil dik lo tak ani thuan soya Prigozhin ping soi lovin in thenna in lungrol lo na siam tumna chungchang ani mel mate bakin he boi na hi an hlok pui lawang han ti ve thung Prigozhin hi alung oi lo hle ni in a langa Ukraine kho chak lama indona bakmut che vel vur muna si pai thi ta ruang chu social media ron phawlanga Wagner ho hian Ukraine kho pui te naw bakmut chu lak tumin an bei meka ma hruai tu an tang meka ni emo min la pelo Russia si pai hruai tu te Russia si pai lal hruai tu te thin rim na thlen thei tur thil dang pakhat Prigozhin hian a soya Wagner chuan Defense Ministry a ral thuam dil na official a adil na copy ati chuaka selan man an dil le an don te chip chiar taka chin chiana chu a phawlanga ma se sensitive data ero ati lang lo thung ammunition ral thuam mu min la pelovani emo min pek na tur hian mala kala ni lo ti in Prigozhin chuan a soya President Vladimir Putin a thian hnai tak Prigozhin chuan Defense Minister Sergei Shoigu te General Staff how tu Valery Gerasimov te chuan lai pui mudil na approval form a an hming an ziak lo ni in a pu heng Russian Defense Minister le sipailal Chief of General Staff Valery Gerasimov te hian Prigozhin a soisel na chu vantlang ma an chang let lem lo Catering taikon mi hausa Prigozhin hian indona a chuatira tangkhan mi pui hriat a hlo tana a thu nei na asang chho zela a ho te manga a in vei vung chiam chu thu nei tulamin a break an ra sakani ma zok
tun nai kar enga mazat chung khan Kremlin le Defense Ministry in Prigozhin thu nei na sang chho zel chu thunun tumin ma an la don ti hriat ani awangin thu nei tu te hne na tangin nurna atok chho me kani nimin khan social media campaign a kalpui thu soin Prigozhin chuan artillery shell tam jok nei tumin na beya Wagner tana sipai warehouse ral thuama dil chu achok claim tia soya hei hi a hlotling don ni ina soithum ral thuam du khop nei hri lo ma se a fighter te chuan Ukraine bak mut lak nge yan tum ne an tum zel don tia soi kan zinga azat ve aya tam kan la thi po ani mai thai kan zinga pakhat ma dam chuak lo po kan ni mai thaya kan zinga tu ma kan om to lo huna emo Wagner ho an thi vek huna chuan Shoigu le Gerasimov te hian silai an la ron thon ma na ati ole indo thu thar kil rang ranga tanga an puan kan ron ti chuak le a Wagner buaina hian Russia sipai chet lak na ngong lian thamana yangem ti chu soithiam harri ral do du lo wang ni lovin do chak wanga silai mungen orola ni ma zoka ngong thui waka nei lo mai thai ole kha jong khani sela pathian zara kan dama ro kholna dang kan nei ani lo chuan naktuk lama thu thar jok nen kan ron let le anga min lo nga chang le vek don nia